Kolkata chuanin bikhawal hi deuh ber pawl ani a helai hmun hi history a hmun pawimawh a changa India ro hlu ani a India ma chuan hmun pawimawh te zing ani ni pha ve tlat mai ni helai hmun te hi Victoria Memorial te hi ai rei zau khop mai a kholai bir hne kan fan don ko hriat ta an kalkol deuh chin phatanga lian hem takani marble vat ani a hi hian da hian hei dil baka ta hian hei dil pak nuam tak ina hol vela milim kertela sang te oma rit an kan thling phi han te a reng hi mai a en taran hi lo ta do ni hi Victoria Memorial Hall chu hei nge hi ni e lian khop mai hem hem ana hian in kan da kol zelanga tina po achum po kan lut thei tur ngai tai la thome sava pon tam khup ma eng hlai mi eng wang i mon hei fulen so chaw ak kan ma chaw ka ti vai va te hi tak hi hun chu hui ve tak chu ni hi hui khop mai ka fon memory hi tam vak lawa ma o chu kan da zel chin photanga lok lo dewa chu kan top lo tur ngai tai la thome achumi museum ani maya ma laya indiram british hun laya thil eng mokha om tur ka nga ya sa pho su nu aro pui khop mai Taj Mahal kalakal chia lo na Taj Mahal ai chuan tet dik ka ring lo helai Victoria Memorial Hall hi alian mai compound le a in a building hrim po hi lian tak ani hian tha chuan ka kola hian ma taka ka hing ta ni hei hi a gate a alu na pui ber main entrance khan ta a hian an to so mai atlo man hi India mi tan cheng som nga ni ya foreign tan to do laka za che ka ta lo ni